chi bai ule tun chu mai hian Mizoram University hnuaia UG syllabus geography ka remote sensing GIS project work ka identifications of aerial features hemi hi as tun chu mai hian khoi do la tutorial ho salama khan image rectification ti te identifications of point ti te identifications of linear features ti te kan lo soi to a tun mai hi chuan aerial features identifications of aerial features bi ka hi kan soi do la ni chuan chum masalama kan lo man thin tho to posit akha kat mang do na hi lo ni ta a ti chuan area po helai hi to posit a veilam bang kila kha ani don ta hetlai kan highlight a hi ani ta chuan kan soi to tho angin tun chu ma kan soi le tur chu hetilai hi 46 UTM hian WGS 1984 khan 46 no ta kan omani ti lai te kha lo shela ila ti chuan exercise khan kan lu tanga ti chuan hei hi kan soi to tho angin rectified image kha ni ta ni rectified image kan ti om zia chu georeference image kha ni ta to pasita hi georeference to pasita nia let long value and kim khi siam diksa digital format ina alo mu diksa thlap to tina ni ta ni chu exercise ma sapera tutorial ma sa lama kan lo soi ta kha ria hei hetla hian en le taila ta hian dik lo chu ching takin ta alanga hian cursor kan da na penga khimi let long value khi chu a reference georeference point khi chu aron lang to bai don ani ti chuan coordinate po nei sa thlap kha ni ta hei chu ti chuan tun chu kan khoi tur chu kan ta lan tak ang khan aerial features ani aerial features chu enge ni kan ti chuan hemi an chunga chuan GS chunga chuanin polygon ti na kha ni mai ta a area nei kha chu chu kan ta lan tur chu ni ta ni ti chuan helai kan area tur chu helai kan ti langa helai area hi ani le mai a tutorial ma sa kan lo man to area thaw kha kan mang do la ni ti chuan shape file kha kan siam le anga shape file siam kha kan tam ma sa tu kha result ta hetlai hian shape file siam sa kan la nei lo wangin editor kan kalanga start editing a lo arcade loka arcade loka tagin kan kalanga ti chuan shape file kan lo siam to sa kha amai kan lo soi to a point kan siama tin adot le chuan polyline kan siama tun tumai ro chuan polygon ani kan ti to kha ti chuan kan enge niang kan he tilaya drive enge mo ber chunga khanin folder kan lo nei sa khan kan va siam le menga ta hian ka alma ka lo man to thin thowa khan kan siam mai anga shape file kan kal lenga ti chuan hei lo lang le do ani tutorial ma sa en to te chuan kan soi to a hei hi soi le vek po ngai lo mai the maro chu tutorial ma sa en to te tan ta hianin kan siam tur chu khi da pocket and sit down underscore khi ron manga space bar me man reng reng lo tur ani ta hian kan ti tur chu area aerial features ani aerial features ani wangin aerial ti kha kan da mai nga ti chuan point aya ma ka soi tak ang khan polygon thlan tur ani ti chuan polygon kan thlanga unknown coordinate system chu projected coordinate system ania tutorial ma sa kan soi ang vek kha hi chu ni UTM a kan kal lenga WGS 1984 a northern hemisphere a ti chuan 46 note a kan 46 note 46 a kha kan zung le don hei 46 kha ni ta ti hian coordinate aron nei le ta chiani kan shape file siam thara khan ti na ni ti chuan tuna hian shape file pakhat pak siam mangai don lawa shape file hi chi ni siamila pakhat chu aerial features ani aerial 1 le aerial 2 angin da mai la kan chuan nakina kan niwa kan kalanga tuna bi ngai ang che khan aerial 1 kan siam to aerial aerial le aerial 1 angin siam chuan polygon ania hi tuna ma chia kan tiang khan WTM UTM ania WGS 1984 ani lenga northern hemisphere ania 46 note 46 note bok an thlang le ang chuan coordinate idang vek
kan nei ti na ni ta ni ti kha na lo in do ta he la mai hi aerial le aerial 1 chu lo ta ni ti chon hei chu kan x te shi mai nga ti chon shape file chu kan siam zo ta kan du ang kha aerial 1 a chuan engge ni nga aerial 2 a chuan engge ni ang ti kha chu na kina kan soi nga hei ta hian han entry ta han zoom ta fakila heta hian eng area ria nge kan hmu ti lai kha apoi mo lai chu ni ta ni area nei chi reng reng a kha polygon ang chia kan talan thei tur ho kha ni ta a ti chuan hetlai a alan dara chuan kan shape file a hian aerial nei chi chu thil lian tak tak ani hei forest ang chi te pawh area nei tho ni ta heng ho hi dense mixed jungle bamboo forest ani ta ni hei ho hi ti chuan heta hi open forest ang ta ti chuan hei a eng ho a hi topposite kan en dan hi kan thiam vek to in ka ringa topposite hi a eng ani chuan cropland a kha ni ta ni agriculture area kha ni ta a amar chu heng zong zong a hi tun chuma hi chuan a vaiah kan khoi hman dawn lo wangin vai kan khoi hman dawn lo wangin khoi tur bik te a kha kan siam anga entina settlement area hi kan siam anga tin pakhata chuan a dot lia chuan enge ding an pond hei hetlai hi kan hmu thein ka ringa hi water body ni hi water body nia ti chuan hei pawh hi lui ania lui chu linear features a kan siam to a hei water body pakhat ania ti chuan water body dang chu hei heta hi awm bawk a ti chuan water body pahnih ang kha kan nei do water heta pawh hi water body awm a water body ho le a bikin pond tamo lake amo an ti nga hei ho hi tin le hei settlement area ho hi triangle polygon form ho a hi kan khoi do ni aerial wall a hian settlement area settlement ni ta se aerial 2 a chuanin pond tamo water body ho kha kan ti do na nia ti chuan save file kan nei to a ma kan soi tak ang khan ma exercise te nei ang renga hi ai an lo ta kha chu polygon siam kha ni mai ta ti lar sa kha ni to lo ti chuan ama hi ve kan click nga editor a kan kalanga kan khoi tur kha start editing kan khoi don ta ni ti chuan ma miang te ang bok khan ta hian create features si kan click lenga ti chuan aerial 1 aerial zok a kan khoi don na ti chuan rectangle nge kan ti don circle nge ellipse nge polygon kha kan khoi tur chu ni ta ni polygon kan thlang ti chuan hei cursor a kha aron dang le ta plus aron in pe le ta ti chuan settlement kha kan khoi masak don wang khan arc toolbox a hi chu kan tangkai lo wangin kan extreme settlement a kha kan khoi don ta ni chuan settlement 1 2 3 ang khan ang kal tir mai nga atlai hi settlement area a hlawm deuh wangin settlement area 1 ang tur khan ti khan kan digitize anga ama omna chin a kha ti kian a hlawm tha deuh lai cheuh kha kan la dawn tuna chuan hlawm tha deuh lai kan double click lenga ti kian ki aron om ta ni ki settlement pakhat na lo ni ta se ti chuan ma mi ang chi tutorial masa kan soi ang khan hetiang kan ti zo piang hian thil dang ti loin editor a kan kal nga save a kan kal dawn ni ti chuan settlement dang kha lo awm chuan ami ang bok khan kan ti le dawn ni hetlai entina settlement hlawm lian tha deuh chu te hi awm le ta ti chuan hlawm lian tha deuh hi kan la le nge kan du tok dawn chuan double click tur kan ti kha ti chuan editor a kan kal lenga kan save le zela ti khan pahnih chu kan la ta a settlement hlawm lian deuh hlek zela kha kan langa a tih dan zirna chian ni wangin ti chuan teih lo awm le a editor a save edit a bawk ti chuan settlement a chu hei engemaw sa chu settlement a lo ma in hmu in ka ringa ta pawh hian settlement deuh vek zawk ani heting lai te phei chu amaro chu tuma chu kan highlight lo ang khimi te settlement pathum a chi hi kan ti nga hri ana ti chuan hemi kan ti zo to chuan kan du tok to chuan save kan kal vek to a kan stop a
ti chuan khi chu ti khian alo to ta ni ti chuan settlement pathum kan lo nei ta a ti chuan adang chu water body kan ti do na kan tia water body headline voi ka ti kan click lenga editor start editing ti chuan features kan kal lenga aerial 1 zo kan khoi do na polygon ti chuan alo nung le ta ti chuan kan mouse mang khan kan han zoom vakanga ti chuan keyboard c kha man tangkai tu kan ti ka ka te ngi lo tur ani ti chuan hei te water body pakhat a oma pond ta kha om ta ni ti chuan hei kan la dor ani pond number 1 kan zawa editor kan kalanga kan save pond dang kan zong le hei te hi oma ting kan zoom vakanga pond dang kha chuan editor box kan kal lenga kan save le ti chuan pond dang ala om dol kan thiat chuan kan lo zong lo kanga pond dang ala om chuan chắc cái chú dồn lệ mấy tuổi rồi thì khan stop mà khan la stop biết đâu tuổi rồi save han save rồi ngót tuổi rồi thì cho hay ta hi point ang deuh chu kan mu le ta hi point tho ni ani me la point ang khan kan da kan la nga hi wal deuh rai ni he point hi ti chuan point kan nei le ta point pathum kan nei a kan save lenga kan stop to ti chuan settlement area pathum le point pathum polygon kan lo siam zo le ta ti khan digital format anga chuan khi spatial che ola nia ti chuan non spatial lama khanin an minga kha pe ka ngai ta ni 1 2 3 king ho ki 1 2 3 in amo tutorial ma sa kan tiang khan an ming amo an number amo kha kan pe ka lo ngai ta ti chuan ki ting lai khen alo in ziak lo mai theia shalo antenna aerial features hi na hello kan ta nga china hei hi eng khuange ti garden hospital bagan a khoming a kha zia lungai chin ta surgery ti mi surgery ti zo ka mi eng po di se a khoming kha chu kan phuat chok mai nga hetlai hi chunin eng per nge kha kan han chi chi lo wangin be veng ping amo a khoming ang kha nei ni chuan kha chu kan ta menga ma mi te chi khan open attributes table a anon spatial editing a kha kan khoi le do ni hian eta kan kal lenga ti chuan a veng ming nei kan ti le menga ti chuan text kan thlang le ti chuan okay kan ti la hi lo siam le ta editor kan kal lenga start editing atagin a veng ming pakhat na chu antenna kan phuat sop sakang hi chu veng ming ki vai ming ve kan i wangin mizo ming kan pe do ni zarkot lo ni ta se zarkot a veng ming pahnih na chu dor pui ti le mai ang a veng ming pathum na chu chamari lo ni le ta se ai zo veng ming chen khat da mai ang ti chuan editor box an kalinga save editor tangin kan stop dei dor ani ti chuan khami settlement area big chu ti khan kan zawa ti chuan aerial features 1 anga kan chin chia water body hawa kha tuna mi ang chi khan open attributes table a kan add lenga add field a ti chuan name tho kan pe don amaro chu helai pond a hero chu ming kan thiat lo wangin du le pond 1 2 3 angin kan pe nga pond 1 2 3 angin ti chuan tutorial masa kan soi to decimal form angani lo chuanin short integers te long integers te ahman the ani amaro chu decimal form ani chuan float man nge ngei tur kha kan ti ta amaro chu tuna kan man tur chu decimal ani lo wangin short integers kan hmak mai nga okay kan tinga ta hian a pond
number kha kan soi to mai do ni ti chuan editor training start editing an kal lenga he kan chu thei pond 1 ti ta se pond 2 pond 3 lo ni le mega editor training save edita ti chuan stop editing a ti chuan kan ti khan polygon bi ka chu non spatial editing a pok a zo dera hming kha kan han tilang le chin do ni ti chu kan highlight chin ngelo enula aerial hawa hi aerial a khan attribute table tang kha ti hi kan ti chin nga tin a za code fen khoi ange op kan ti chuan hei tlai hi za code chu rin highlight be a ti chuan ani le dor pui kan ti lenga hei dor pui kha ron highlight le a tin cha bari khong e om kan ti chuan hei te chan bari kha ron om le be ni ti chuan kha alan dan a chu ni ta a non spatial poimon na tepawn ni ta ti chuan tui khwa sang tui khwa pakhat atanga pathum om ta tui khwa pakhat na kha khoi ange om kan ti chuan hei te hi tai te hi ron highlight a te deuh hleka kan zoom nge chuan tui khwa pahnih na khong e om kan ti chuan te hi a ron highlight le ta ti chuan tui khwa pathum na chu te hi ron om ta ni ti khan non spatial editing le kan da ta a hming kha kan ta lang le sin do ni tutorial masa mi te ang khan hming kha kan ta lang chin nga ta hian kan kal lenga properties a kan kalanga hming kan ta lan ton chuan label sa kan kalanga label sin features ti lenga a name a ni lenga ti chuan size kha kan ti lian ve deuh nge te tutuk takin ti chuan play ka hi chu du man theia okay chuan khi han en chin tai la kan hmu thein ka ringa pawn ta kha hei te hi 1 a awma te hi 2 a awma te hi 3 a awma ni a ron highlight a alo te deuh hleka sa ang lo khi kan ti lian ange a numbering a khi in hu halloween ka ring ni ruwa hen kan da nge chuan hei ti hian a ron lang ta hei pawn number 1 chu te hi awma tui khwa number 2 te hi tui khwa number 3 te hi a ron om ta ni ti chuan veng ho kha kan han ti lang lenga tui khwa chu ti hian tui khwa awm na lang ta a veng ho chu an mani khan kan properties a kan kalanga khoi ange cha zal code te khoi ange dor pui cha mari te a awm label sa kan kal lenga label sin features kha in this layer te kha kan tik le photang helai tik nge turin ti chuan id a label field a khan khoi ber nge kan tar lan don kan ti chuan name a an hming kan tar lang dona ti chuan an size a kan thlanga hi du thlan thei kan ti to kha apply okay ti khian hei zar code te hi ron om inject a dor pui chan mari ron inject ta ni ti chuan ti khian polygon a chu kan zo le ta mai a chuan tutorial masa a chuan linear features kan tilanga tin a le peka chuanin a masa le a chuanin benchmark a kha kan tilang ni chuan khang zong kha digital format in alo in save vek ka ti to kha chuwa chuan tu da hin kan tilang chin dor ani kan la lut chin nga hemi area chunga kan ti sang kha pakhat na chuan point a kan tilang anga point ta hian benchmark kan la lut a ta hian kan chung symbol hi kan thlak anga chuan 20 vela kan tilang anga hei hi tutorial masa identifications of point features a save file kan lo da tha kha ani ta ni ti chuan hei ta hi a ron lang ta a ti chuan ta po hianin ama kan soita kan khanin attributes table a khani ve ni hei benchmark khan number a nei a benchmark number sang a khi kan tilang ve le don chin anga properties a kan kalanga ti chuan label sa kan kala label features in this layer kan kala ti chuan bm ti khi kan chut ama kan lo siam to sa ni wang ti khian kan ta nga 14 a kan ta ve chuan area black a plot ti chuan khi benchmark kan siam ho khan ti khian number an mani number theuh kha an bula khian ti hian ron inject ta ni ti chuan khi tuna hianin
point identifications of point le identifications of polygon kha kan da du chin ta ti na ni ti chuan linear features kha kan da lu le chin nga identifications of linear chu hemi te pathum hi ni ta ni major road te metal road ka ti na metal road te tin river te tin pakhat le chu railway khan kan ti lang vek chin nga railway chu symbol kha hi ni ta 20 vel hin kan da ni ti chon hei heta hi railway chu zarkot aron pal tlang ta ni railway chu zarkot aron pal tlang ta phot ti chuan river river chu khoi ange river luan kha kan en le ang hei te hi river ron luanga ti chuan river chuan cha mari bula dor pui bula ti hian ron luanga ron kan ti ta lo li tu ni kan ti te deuh nge wo te hi ti hi river aron ni ta ti chuan metal road metal road kha kan ron ta lang lenga hei metal road kha ni ta sela khoi lange metal road om ti khian eron lang ta ni ti khian identifications of point line linear and aerial features kan ti ho song song kha mun khata kan ti lang ta tin na water body hey water aerial one hi water body kha ni ta symbol hi kan thla kan nga water body ni wangin kan ti po lang kan ti po langa siri kan ti tu nga chuan hei heta hi kan zoom vak lo chuan water body hi lang alang phalawa kan zoom vak nga hei ti hian water body kha ti hian ron lang dor ani zoom vak deuh hlek lo chuan alang phalawa ti chuan hei tru a pawh hian an lang viau thowa la tangin lang thei lo ti kan zoom anga ti hian water body kha ti hian a ron lang ta helai symbol kan siam ang khan ti chuan aerial kan ti kha settlement kha ni ta hei hi kan ti lang le nge kan saw don ti na ni chu berana hei hi settlement ne chu a sen thina kan hrianga chu vel ha kan danga ti chuan khi ti khian chiang takin kan point linear le aerial features ho chu lang ta ni point chu benchmark kan ti heng ho hi 29.2 te then 28.60 te 26.90 te hei dor pui bula hian benchmark pahnih lo oma point pahnih kha ti chuan linear features alo kala ni so highway 44 kha alo chho ta chuan cha mari pal tlanga dor puya pal tlang chaw ti hian ti khan chiang takin kha to posi ta bi kha interpretation kha awlsam takin heng pathum point linear le aerial features ma te khanin kan ta lang thei dor ani khang hawa kha khami big exercise pani na identifications of point line and aerial features ti big kha chuanin ni ta sela tu big kan khoi chu ma kan suita khan polygon aerial features sakani ti zong kha hemi big ka chu ni se kalome